Lady Gaga chuan a Instagram-ah a bialpa thar Michael Polanski nen a inpost a ni. Chuan a caption-ah teng hian a ziak bawk a ni, Miami-ah hun kan hmang nuam hle a ni. Love you all my fans, you are the best tih. Lady Gaga chuan a bialpa nena an inkuah lai thlalak a post a, New Year Eve-ah pawh an pahniha awm dun lai hmuh a ni a, an inkai lai vel te, an inkiss lai vel te, mahse khati lai vel khan tuman a bialpa thar kha an hmu hman lo a ni. Gaga leh a bialpa te hi thla khat vel an indate duh a ni. Hemi hmain Gaga chuan a bialpa hlui nena an inkar chu media ah a sawi fel vek a ni, an in an in break up chungchang. A bialpa hlui nena an inngaihzawn lai pawn tuman a bialpa hi an hre lo a ni, thla khat hnu velah chauh an hre chhuak a ni. Michael Polanski hi investor a ni a, hemi a nih hma khan Facebook co-founder company a CEO a ni thin.